Thlirtu zawng zawng te chibai vek ule. Tun tumah hian Pathian pakhat chungchanga ngaihdan chi hnih awm Trinity leh Oneness chungchanga zawhna leh chhanna chhunzawmna hun hlimawm tak kan hmang ho leh dawn a. Hun hmasa lamah khan Pathian pakhat ngaihdan chi hnih pakhatah chuan Trinity kan tih Pathian pakhatah Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim, mi nung hrang ni si, mahse pumkhat an nih zia kan sawi tawh a. Chutiang bawkin Oneness site atanga sawi dan rin dan chi khatah Pa hun a awm a, Fapa hun a awm a, Thlarau Thianghlim hun a awm a, Isua vek a ni tih ngaihdan awm a, chu mi chungchanga zawhna leh chhanna chhunzawmna a ni a. Thlirtute rilru leh tih tak zeta lo ngaithla a tawngtaina nen lo ngaithla leh turin kan han sawm hmasa cheu a ni. Tunah hian Pathian thu zawhna leh chhanna chungchangah kan lut chho vang a, hmasa berah chuan Johana bunga chang 44 ah hian tihian Pathian thu kan hmu a ni. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Mosia inrin chuan kei pawh mi ring tawh tur in ni. Ani chu keima chanchin a ziak a ni, a ti a ni. Helaiah hian Thuthlung hlui kan tih Old Testament kan tia Mosian a rawn sawi zawng zawng Pathian a tih hi Isua vek a ni mai lo maw? Isua he Thuthlung hlui Old Testament a Pa kan tih zawng zawng hi Isua Krista sawina vek a ni mai lo maw tih zawhna a awm a. He mi chungchangah hian min chhansak turin Tuemaw ber hi kan sawm teh ang. Awle, kha kan chhang anga nia Mosia in rin chuan kei pawh miring tawh turin ni, ani chuan keima chanchin a sin a ziak ni tih hi a dik chiah a. Mosia hian Pathian chanchin hi lo ziak nasa khawp mai a. Amaherawh chu rin dan a awm thei helai hian kan unau Oneness ringtu in tite chuanin helai chang zawk atang hi chuanin helaia pa kha A lo kal zel lo kal zel a hei Isua hi a ni tih zawng a sawi fiah nan a rawn hmang ve daih mai a ni. Amarcha chu a dik reng em tih zawk a kha tun tuma kan ngaihtuah ho tur chu ni dawn ta. Zoana bungkhat chang 45 ah chuan Philipa chuan Nathanaela hmu a, a hnenah a chanchin Mosian dan lehkhabu a ziak leh zawlnei ten an ziak kha amah chu kan hmu ta, Nazareth Isua Josefa fapa chu a ti a tih thu kan hmu a ni. Helai pawh hianin Mosia chuan a lo ziak ngei mai tih chu a rawn chiang ta a. Tin, Luka bung 24 chang 44 ah pawh tin an hnenah, Heng hi ka thu kha a ni, a ti a ni. Mosia danah te, zawlnei lehkhabu ah te, fakna hlabu ah te ka chanchin ziak apiang a lo thlen tur zia in hnena ka awm lai ka hrilh hrin cheu kha, a ti a ni. Chuvangin Mosia hian Pathian chanchin hi a lo ziak ngei mai a. Amaherawh chu heta Isua kha heta Pa lo awm kha Pa lo kal zel lo kal zel a, Isua a lo ni ta tih lam khan a lo sawi em tih kha ni kan zir tur ber a chu. Awle, Mosian Pathian chanchin a ziak han tih hian thil lo thleng tur chungchang a ni zawk mah a. Chu chu Pathian chungchang inziak zawng zawng kha a ni ngawt lo va, a awmzia a sawi awmzia tak zawk a chu Pathian fapa lo kal tur chungchang sawina zawk kha lo ni daih mai a. Chutiang ni lo a Pathian chungchang hrim hrim sawina anga kan ngai dawn a nih chuan Exodus bung ruk chang hnih te khan en ta ila, Pathianin kei Jehovah ka ni tih te a rawn sawi a ni. Thuthlung hlui hun kan tih lai khan Pathian hi Jehovah a ni ve lo em ni? Thuthlung tharah Jehovah a ni chauh em ni? tih te kha ngaihtuahna a awm a ni. Chuvangin, ka chanchin a ziak a tih hian Pathian fapa lo kal tur chungchang zawk a sawi ni tih hi kan zuk hriat thiam atana tha awm e. Genesis bung thum chang 15 khan tin nang leh hmeichhia ka indo tir ang cheu a, i thlah te leh a thlah te pawh ka la indo tir bawk ang. Chumi chuan i lu a la ti thit tling anga, nangin a ke artui i la ti thit tling ang tiin a lo sawi ve bawk a ni. Hetah pawh hian chhandamtu lo piang tur Pathian in a tiam chungchang a lo sawi na a ni daih mai a. Isua Krista hi nakinah chuan a lo piang a, khawvel chhandamtu ah a lo la kal dawn a ni tia kha Moses hian a lo ziak lawk zawk a. Chu chu Numbers bung 21 chang ret chang kuah kan lo hmu leh a. Tin Lalpan Mosia hnenah rul chukna mi a lem siam la banah khai rawh. Tin heti hi ni anga rul chuk apiangin chu chuan en a an en chuan an dam anga a ti a. Chutichuan Mosia'n dar rul a siam a, banah a khai a. Tin heti hi a nia, rul chu ka piangin dar rul chu an enin an dam zel a. A ti a nih chu. Chu. Mosian ka chanchin a ziak a rawn ti chu enge an tih chuan Darul a siam a, banah a khai a, a ti a nih chu. Chu chuan enge awmzia kan tih chuan Zohana bung thum chang 14 khan lo sawi fiah ta. Tin, Mosian thlalerah rul a khai kan ang khan mihring fapai khai kan an awm bawk tur a ni, a lo ti a nih chu. Chu chuan enge sawi kan tih chuan Mosian ka chanchin a ziak a rawn tih hian Pathian fapa Kraws a lo thi dawn a ni tih chanchina kha a lo sawi zawk a ni tih hi kan zuk hriat thiam a pawimawh a. Chu heng Bible chang tlem te atang pawh hian Pathian fapa lo kal tur, Isua Krista'n mihringte min rawn chhandamna tur leh kan tana a inhlan tur chungchang te, Kraws-ah khai kan awm dawn a ni tih chungchang te kha Mosia'n a chanchin ka chanchin a ziak a ni a lo tih zawk a kha a lo ni tih hi a lang chiang ta em em mai a ni. Tin, Biakbu rawngbawla kan tih zawng zawng te pawh kha khang te pawh kha Isua chanchin, Isua Kraws a rawn thihna tur chungchang sawina vek a lo ni zawk a ni. Chuan Mosia'n ka chanchin a ziak a tih hian Pathian fapa hnathawh dan tur chungchang a lo ziak zawk a ni tih hi kan hriat a pawimawh a, chumi rin lohna chu sual lian tak thihna a ni tlat mai a ni. Bible in a sawi a ni. Zohana bungria chang 24 ah chuvang in hnenah in sual nei rengin thiang ka tih kha a ni chu ka ni tiin awi loh chuan tinga tih in sual nei rengin in thiang in thi mawlh ang a ti a ni. Chuvangin helai Pathian Fapa Isua Krista lo la thi dawn tih awi lohna pawm duh lohna zawk a hi ni. Mosian ka chanchin a ziak tih hemi pawm lohna hi ni sual neia thihna zawk chu ni. Chuvangin a Mosian ka chanchin a ziak a tih hian Pathian Fapa chungchang sawina zawk a lo ni tih kha ka chhanna ni rawh se. Awle a lawmawm hle mai. Tunah khan i rawn sawi a, Zona bungriat chang 24 a mi i rawn sawi a, a ni chu ka ni tiin awi loh chuan in sual nei reng chu in thi ang tih kha i rawn sawi ta a ni. A ni chuan helaiah hian Johana bungriat chang 19 khan i pa khawiah nge tih zawhna an zawt a ni. Tichuan Johana bung 24 tuna i rawn chhiar chiah a, a ni chu ka ni tih chhanna kha a ni mai lo maw? Khami chungchang han khawngaihin i tuna a rawn sawina eng atang khan rilruah zawhna kha a lo lang ta a. Fiah taka min chhan theih chuan kan lawm hle ang. Umm awle kan chhang ve nge hei heti lai thu hi zawhna awm tak leh chhan chak awm tak a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Hei i chang sawm pakuana khan Juda ten i pa khawiah nge tiin an zawt a ni. Chu chu chang 24 Isua chhanna Anni chu ka ni tih nawi lo chuan in sual nei rengin in thi ang, in thi mawlh ang a tia kha i ni mai tur a ngaihna hi a awm thin a ni. Amaherawh chu Bible kan zir hian kan sawi fo tawh thin angin kan duh lai lai hi kan hmeh bel a, kan kawih kawp ringawt chuan thil hlauhawm tak a chhuak thei a ni. Chuvang chuan a thu pumpui a bul atanga a tawp thlengin leh a thu hmalam leh a thu hnuhnung A hnua rawn kal zawng zawng te nena kan en fel kha a pawimawh thin a. Chu chu Bible zir dan phung a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Heti lai thu a lo chhuahna pawh hi i pa khawiah nge tih zawhna a lo chhuahna pawh hi a nihna takah chuan Isua khan khawvel entu ka ni, tu pawh mi zui chu thimah a leng tawp lovang a ti a. Chu thu an sawi chu Farisai te leh khang Juda te khan an la na em em mai ni maw khawvel entu an intih kha an la na em em a. Chutah chuan Farisai ten a hnenah khan chang 13 ah, Mahni thu hriat tir i ni, i thu hriat tir a dik lo ve, an ti ta a nih chu. Chu chu Isua Kristan a chhan letnaah chuan, Sawisel mai la ka sawiselna a dik ang. Keimah chang ka ni lo va, kei leh ka pa mi tirtu kan ni zawk si a, a ti a nih chu. Chu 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 eng behchhanin nge sawi chhiar chhunzawm ang? Ani in in dan lehkhabu ah pawh mi pahnih thua dik tih ziak a ni bawk alawm an ti a ni. Chu keimah chang ka ni lo kei leh ka pa mi tirtu kan ni zawk. In dan lehkhabu ah pawh mi pahnih thu dik in ti an lawm i tih kha Isua thusawi chu lo ni ta a ni. Chuvang chuan chu amah chang a ni lo a pahnih an nih thu kha sawi ta a. Tah chuanin he Juda te zawhna nachina i enge ni kan kaihruaitun a rawn chhiar tak a kha I pa khawiah nge tih zawhna kha pahnih ni si chuan khawngei pa tia kha maw a rawn chhuak ta a ni. Chumi chhanna atan chuan heta chang 24 leh hnih nga ah a ni chu ka ni tih la kawp daih lo khan heti lai thu ah hian Isuan a chhang fel nghal vek a. Chu chu lo chhiar chhunzawm ta ila Isuan nangnin kei mi hre lo, ka pa pawhin hre lo, Kei mi hria chuan ka Pa pawhin hria ang, a ti a nih chu. A chhan chu kan sawi tawh angin Isua Krista kha Pa aiawh a lo kal, Pa hming a lo kal a nih avangin Isua Krista hriat kha Pa hriat theihna kawng awm chhun chu ni ta mai a ni. Tin, Isua Krista hmuh pawh Pa hmuhna kawng awm chhun a ni mai reng a. Chu tak mai chu Juda te kha hrilh hriat a duh a. Isua Krista hre lo leh a nihna leh a hnathawh tur pawh hrethiam duh lo tan khan Pa hriat theih dan a awm lo a ni. I pa khawiah nge tih zawhna kha han zawt mah se an hrethiam dawn chuang lo a, an hmu thiam dawn chuang lo tih kha Isua chhanna chu a ni a. Helai thuah hian a chhanna heti lai Farisai te leh lehkhaziaktuten an zawhna kha a chhang thla vek a ni tih kha kan hriat hmasak a pawimawh a ni. Tichuan han chhiar chhunzawm leh la chung thu chu Pathian biakinah a zirtir pahin thawhlawm dahna hmunah a sawi a, a ti. Chu Pathian biakin chhungah khan kha thu kha lo chhuak a, kha Pathian biakin chhung vekah han Isua khan a chhang thla ta vek a ni. Tuman aman man si lo a hun a la thlen lo vangin a ti ta a ni. Tah chuanin chang 24 leh hnih nga bung riat, Johana bung riat chang 24 leh hnih nga kha i thupui dang rawn tla zep maw a ni tawh a. Khalai thua kha he tilai mi nena kaihkawp tum kha chi tawh lo va. Chu chu lo chhiar leh tai la, chuvangin in hnenah in sual nei rengin in thi ang ka tih kha. Anni chu ka ni tin awi loh chuan in sual nei rengin in thi mawlh ang a ti a. Tin anni chuan a hnenah, Tunge maw i nih le? An ti a, Isua'n an hnenah, A tir ata in hnena ka sawi thin kha, a ti ta a ni. Isua kha, Kei min hriat loh chuan Pa pawh engtin nge i hriat thei ang? a tih tak si avangin, Tunge maw i nih le? tih kha a rawn kal chho ta zel zawk a ni. Tah chuan Isua chuan, A tir ata in hnena ka sawi thin kha, a ti. Isua khan a tir te atang khan thuhrila chhuah tir atang te khan, Tunge a nih kha hrilh hriat a duh a, a puang thin a ni. Chu chu an lo man lo tlat mai. Enge Isua sawi chu? Luka bung li chang 60 leh chang 21 thleng khan kan chhiar chuan, Tin, a seilenna khua Nazareth chu a lo thleng a. Tin, chawlhni a tihdan pangaiin inkhawmna in a lut a, chhiar turin a ding a. Tin, zawlnei Isai lehkhabu chu a hnenah an pe a. Tin, lehkhabu zial chu a phelh a, he thuziakna lai hi a chhiar a. a ti a ni. Chu chu enge ni? Riangvai te hnena chanchin tha hrel tura mi ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah a awm. Ani chuan sal te hnena chhuahna thu leh mitdel te hnena mit var neih lehna thu sawi tur te, tih duh dah tuar te chhuah tir tur te, Lalpa lungawi kum thu sawi tur te in mi tir a ni tih hi. Lehkhabu chu a zial a, rawngbawltu a pe leh a, a thu ta a. Tin, inkhawm neihna mi zawng zawng mit chu a chungah a fu a, tin, an hnenah, He Pathian lehkha thu hi vawiinah hian inhriatah a lo thleng ta, tiin a sawi tan ta a ni. Chu, Isua Krista khan zawlneiten an lo sawi lawk Messia lo kal tura kha a ni tih kha a tir te atang khan a lo hriattir thin a. Chu chu an ni a rawn tih tak mai kha a ni ta a ni. Maw? An ni lo kal tura kha ka ni tiin Isua khan a sawi thin a ni. Chumi a chian lehna tur atan chuan Bible kha Johana bung riat thu kha lo chhiar chhunzawm leh ta ila. Chang 28 kan chhiar khan chuti chuan Isua vekin Nangnin mihring fapa hi in khai kan hnuah an ni chu ka ni tih leh keiin mahni thuin thil engmah ka ti lo va, Pa in mi hrilh ang zelin heng thu hi ka sawi zawk a ni tih in lo la hria ang an ti ta a ni. Chu an ni tih awmzia an hriat hun tur chu engtik nge kan tih chuan mihring fapa in khai kan hnuah a ti ta a ni. Isua Krista an khai kan a kraws lera awm hnuah khan an ni tih awmzia kha a lo lang dawn tih kha Bible atangin kan hmu ta a. Chu chu Isua Krista kraws-a an han khai kana Beliang mun hun a lo nih khan a kin ta tiin a thlarau a thlah ta tih kan hria a. Tah chuan biakin puan zar te lo thler a, lir a lo nghing a, lungpui a lo khi chat ta. Chutah chuan Mathai bung 27 chang 54 kan chhiar chuan ti hian kan hmu a ni. Tin, sipai zahotu leh a hnena Isua venga awm ve te chuan lir nghing leh thil awmzia te chu an hmuin an hlau ta em em a. He mi hi Pathian Fapa a ni ngei mai an ti a, a ti ta a ni. Chu, he mi hi Pa Pathian kha lo nih hi mawle, an ti hauh lo mai nih chu. Chuvang chuan heta tang hian a chiang em em a, Kraws a khai kan a nih hnuah khan an ni chu ka ni tiin hria ang a tih taka kha. Kraws lerah khan he mi hi Pathian Fapa ngei kha lo nih hi tih kha sipai zahotu leh a chheh vela lo awm ve zawng zawng te khan an hre ta nih chu. Chuvang chuan heta tang pawh hian an ni han tih kha. Pa Pathian sawina lampang a ni lo tih kha a chiang a. Isua Krista hi lo kal tur Mesia Pathian Fapa a ni tih rin lohna hi sual nei renga boralna a lo ni zawk tlat tih kha a chiang hle a ni. Aw, a lawmawm hle mai, fiah hle mai. Ah, ka hlawkpui khawm a helai hian khalai khan i rawn chhanna eng atang khan ka lo var pawh ta huak a, a ni chu ka ni a tih awmzia hi pa kha ka ni tihna ni lovin Zawl nei te lo puan lawk thin lo thleng tur kha ka ni a tihna a ni maw? A lawmawm hle mai. Awle, chuti a nih si chuan Isaia bung 43 chang 11 12 te kan chhiar chuan Old Testament thuthlung hlui buah hian Pathian Pathianin amah chauh hi chhandamtu a nih zia a puang a ni. Amah chauh hi chhandamtu nih zia a puang a, nimahsela Luka bung hnih chang 11 te kan chhiar chuan Davida khuah chhandamtu piang ta Lal Krista chu tih kha lo inziak leh ta a ni. Chuti chu thuthlung hluiah hian Pathian keimah chauh hi chhandamtu ka ni a rawn ti a, thuthlung thar Luka ziakah I Krista chhandamtu ni zia kha vantirhko ten rawn puang leh a. Chuti ni si chuan thuthlung hluia Pathian Pa anga rawn inlar kha thuthlung thar Isua hi a ni mai lo maw? Kha kha khawngaih takin min chhan theih chuan ka lawm hle ang. Awle, lawmawm hle mai, zawhna awm tak mai a ni a. Zawhna pawh hi in zawt fo thin reng a. Isaiah bung 43 thu kha Kan han chhiar ve reng reng anga chang 11 ah kei keimah ngei hi Lalpa chu ka ni, keimah lo chu chhandamtu reng reng an awm lo, keiman ka sawi a ka chhandam a, ka hriat tir a in zingah khan ram dang Pathian reng reng an awm loh kha a ti a. A thu han chhiar hrim hrim pawh khan a sawi tum chu a lang nghal a, keimah lo chu chhandamtu reng reng an awm lo a tih khan Lal Isua Krista chauh hi chhandamtu a ni a, Pa Pathian emaw Thlarau Thianghlim hi chhandamtu an ni ve lo tih lam kha a sawi tum a ni lova. A sawi tum zawk taka chu milem Pathian zawng zawng heng thingbul lungbul an lo biak thin a kha chhandamtu an ni ve lo ve a tihna a ni. A thusawi tum tak pawh a ni a, chumi zir chiang lova a sawi tum zir hmasa lova mahni rin dan mil tir tuma Bible kan zir thin hian a hlauhawm em em mai a, rinna dik a ni thei lova, rinna avanga chhandam kan nih dawn chuan rin dik a ngai a ni. Chuvangin kan hriat sual chuan a hlauhawm dawn em em mai a ni. Roreltu bung thum chang kua kha han chhiar ila. Tin, Israela thlahte chuan Lalpa an auh ve leh Lalpan Israela thlahte chu chhandamtu a siam sak a, chumi chuan a chhandam ta a, chu chu Kalepa nau Kenaza fapa Otniela tih kan hmu a. Hetah hian Israel-te chuan an mang an an hlauh thawn laite chhandam ngai a ni tih leh chhanchhuah ngai a ni tih an inhriat chang hian Pathian chhandamtu chu an au a, Pathian chuan chhandamtu a zu siam sak thin a ni tih kha chiang takin kan hmu thei a ni. Hosea bung khat chang sarih kha lo en leh ta ila. Juda chhungte erawh chu ka lainat anga thal ngul emaw, khandaih emaw, indona emaw, sakawr emaw, sakawr chung chuang mi emaw a anmahni chhandam lovin Lalpa an Pathian chuan ka chhandam dawn a ni, a ti a ni. A hma kha chuan Otniela hmang ten Ehuda hmang ten a chhandam a, amaherawh chu Chhandamna, tlanna a rawn siamsak hun turah chuan an Pathian chuan ka chhandam dawn a ni a ti a ni, Pathianin. Chu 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 an Pathian chu tu nge a nih kan tih chuan Luka bung hnih chang 11 ni chin a rawn sawi tak chiah kha. Vawiin hian in tan Davida khuah chhandamtu a piang ta Lal Krista chu tih kha chhandamtu a rawn siamsak ta a ni tih mai hi a ni a. Chumi tih chianna atan chuan Tilai hi lo chhiar leh ta ila a tha awm e. Tirhkote bung 13 chang 23 ah, Chu min thlahtute zingah chuan Pathianin thutiam ang zelin Israel hote hnenah chhandamtu Isua a rawn thlen a, a ti a ni. A chiang ta hle mai ti rawh u. Chu Hosea hnenah khan Lalpa an Pathian chuan ka chhandam dawn a ni a ti a. Chu a chhandamna tur ruahmanna chu Lal Isua Krista a nih zia chu Tirhkote bung 13 chang 23 ah Chhandamtu Isua a rawn thlen a, a ti ta a. Chu chu Johana lehkhathawn pakhatna, Bungli chang 14 ah Pa in a Fapa chu khawvel chhandamtu atana awm turin a rawn tir tih kan hmu tawh a, kan hriat tir a ni tiin a sawi a ni. Heng zawng zawng kan han chhiar hian Thuthlung hluia keimah lo chu chhandamtu reng reng an awm lo tih hian a sawi tum tak chu milem Pathian te hi chhandamtu an ni ve lo tihna zawk a ni a. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim inkhaikhinna a ni lo tih hi kan hriat a ngai a. Chumi ni loah Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim inkhaikhinna ah kan ngai dawn a nih chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a khawi ber hi nge chhandamtu ni lo ve ta chu ni ang le tih a kha Ni e, zawhna zawhna awm ta tlat mai a ni. Zawhna awm thei tlat a ni kha laiah Zawhna khan. awm ta tlat mai a. Amaherawh chu Pa chu chhandamtu nih zia kan hmu a, Fapa pawh chhandamtu nih zia kan hmu a. Chhandamtu Lal Isua Krista a lo tiam a chu Luka bung hnih chang sawm pakha pakhatah Vawiin hian in tan Davida khuah chhandamtu a piang ta a rawn ti mai zawk a ni, a lo tiam a kha maw? Chumi chhandamtu a rawn siam sak a kha Davida khuah khan a rawn piang tih kha a sawi tum a ni mai a. Isua chauh emaw, Pa chauh emaw, Thlarau Thianghlim chauh tih kha a sawi tum a ni lo. Chuvangin hetiang lai Bible hi uluk taka kan zir hi a ngai thin a ni. Kha ka chhan theihna chu ni rawh se. A lawmawm hle mai. Fiah khawp mai a keimah phei chuan ka var pawh khawp mai. Chuti a ni si chuan helai hianin ngaihtuahna hei Bible hi zawhna hrang hrang awm thei a ni a, tin lehlam side atang pawn tan chhan te pawh tam tak awm thei a ni. Hei hi thil awm thei a ni vain helai hianin tirhkote bung sarih chang 55 atanga nga ruk kan chhiar chuan Stephena lunga den hlum thu kan hmu a ni. Den hlum a nih thu. Helai hian van lam den hlum a nih dawn khan van lam a han en a, Pa ropuina Pathian ding lama Isua Krista ding a hmu a ni. Ngaite u van inhawng ka hmu a, Pathian ding lama mihring fapa ding pawh ka hmu ni, a ti a ni. Helaia ding lam a tih hi chanchin tha Mathaia bung 26 chang 65 ah chuan thil tih theihna a rawn ti a. Hemi ding lam hian thil tih theihna leh ropuina pa tak tak ruang am nei lam ni lovin ropuina leh thil tih theihna kha a sawi tumna a ni mai lo maw? Hemi chungchang hian hriat fiah kan duh khawp mai a, tu emaw ber khan min chhan theih chuan kan lawm hle ang. Awle, kan chhang dawn anga hei ni e tirhkote bung saw bung sarih chang 55 leh nga rukah khan Stephen-a khan inlarna in han hmu a, Pathian ding lama mihring fapa ding a tia kha A inlarna hmu tuna sawi ang khan pawm mai tur a nia. Kan lo sawi kual a kan lo tih ve hian thil hi a buai zo ta thin a ni. Engpawh chu ni se ni e, Bible ah hian ding lam han tih hian sawi tum hrang hrang a nei thei a. A chang chuan i venhimna te, thil tih theihna sawina te pawh ni thin a ni. Tin, khatiang khan kawh tum hrang hrang kha a nei thei ang chu Bible ah khan. Amarawh chu khatiang a nih avang khan a side lehlam kha va hnawl vek ringawt a kha a dik leh si lo va. Ding lam tak tak sawina a ni thei a ni tih a kha kan hriat tel ngai lai chu ni ta a ni. Tah chuanin chumi a fiahna tur atan chuan Pathian thu lo chhiar ila, ṭah hla bung hnih chang thumah khan Israel ki zawng zawng chu thinrim takin a tan chhum a, hmel ma hma an a kut ding lam a hnuk kir e. Mei a la vel kangfaitu angin Jakob ho zingah a alh chhuak e, a ti kalh a ni. Chutah hmel ma hma an a kut ding lam a hnu kir an ti awmzia kha Pathianin Israel fate kha a venhimna kha a hnu kir tihna mai a ni. A kut ding lam tak tak kha tian a zu kham ruah a, a zu hnu kir hrut hrut tihna kha a ni reng reng lo a ni. Chutih rual chuan entirna nei a nih thei rual khan A ding lam kan sawina, ding lam side kan sawina tak tak a kha a ni ve thei tih kha kan hriat a ngai a. Chu chu Bible zir danah khan ding lam tak tak sawina a ni ve thei tih kha kan pawm ngam loh chuan Bible kha kan zir fu thei dawn lo tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tin, Pathian hi Kut leh ke, ding leh vei, nei ngei tur a ni tih hi Bible ah a chiang em em a. Chumi a chianna tur atan chuan Exodus bung 24 chang sawmah khan Israela Pathian chu an han hmu a, tin a ke phah hnuai chu safir lungrem ang mai, a thianzia chu van thiang vek ang mai hi a ni, a ti. Chu Pathian chu a ke phah hnuai te pawn han hmu a, ke phah te pawh chu nei ngei chu a ni. Chuti nih si chuan Pathianin ke a neih si chuan taksa te pawh nei anga, kut leh ke te pawh nei ngei dawn tih kha mi mawl ber pawhin a ngaihruat thiam thei a. Kut te nei a nih chuan ding vei kha chu awm ngei tur a ni tawh. Ding leh vei pawh awm ngei dawn tih kha chiang ta em em a. Chuti ni si lo a ke nei si kut leh ke ding leh vei pawh nei lo a han chhuah ringawt mai kha kan mi ang lo chei hle mai tih kha a ngaihtuahna mawl tak atang pawh khanin a hriat ta mai a ni. Tin hei Chronicles pahnihna bung 18 chang 18 ah hian Mikaia khan ti hian a sawi a, Khaile, Lalpa thu ngaithla teh u, Lalpa chu a lal thutthleng a thu a, van mipui ho zawng zawng a ding lam leh vei lama dingin ka hmu a, a ti. Chu, hetah pawh hian van mipuite kha Lalpa ding lam leh vei lamah an ding a ni, a ti a ni. Hengte hi venhimna te, thil tih theihna te, ropuina kan tih te kha hmehbel tlat tum ta ila, thil theih leh thil awm a ni leh miah lo a ni. A chhan chu enge ni kan tih chuan ding lam ep chiah chu vei lam a ni a. Aw, ding lam kha thil tih theihna ropuina lo ti ta tlat ila, vei lam kha enge ni ve ta ang. Ropui lohna han ti dawn ila a nuihzat thlak bawk sia maw? Chuvang chuanin khang kha a ngial anga na lak tur chi te, entirna nei chi te kha thliar hran thiam a pawimawh a, chu chu Bible kan zirnaah hian kan rilru a awm tur a ni a. Tin, Marka bung 16 chang 19 ah kan hmuh, Lal Isua chu a hnena thu a sawi zawh chuan vana hruai chhovin a awm a, Pathian ding lamah han thu tih te pawh kha ding lam tak tak sawina a lo ni a, khang te kha entirna leh ropuina han tih tlat chi a ni lo a ni. Chu chu Bible chang dang atangin a dik zia kan en dawn a. Tin, a hrim hrim thu ah ropuina kan tih te, thil tih theihna kan tih te hi a neitu, a titu, Tel lo khan amah ringawtin ropuina kha awm ringawt thei lo maw? A neitu awm zel a ngai. Hei kan thianpa Pu Lawmtea hi a a ropui a nge ni mihring mihrinna pawh pa ropui tak a ni kan tih chuan amah ropuina neitu kha awm a ngai. Chuvang chuanin ropuina han tih te thil tih theihna zawng zawng pawh kha a neitu a awm tho tho a ngai a ni. Tin, Tirhkoh te bung hnih chang 32 leh thum thum kha lo en leh ta ila. Chu Isua chu Pathianin a kai tho leh ta reng a ni. Chu chu a hretu kan zain kan ni e. Pathian kut ding lamah chawimawiin a awm a, Thlarau Thianghlim tiam chu Pa hnen ata a hmu a, in hmuh leh inhriat hi a han lei a nih hi tih kan hmu a. Khatah pawh khan Pathian kut ding lam a ti ngat a ni maw? Chuvang chuan Pathian kut ding lama chawimawiin a awm a tih khan Pathian kut ding lam tih kha pawm mai tur, Bible a ziaktute leh inlarna hmututen an sawi hi hnial hnial kawi tur a ni lo tih kha kan hriat a ngai a ni. Tin, chumi chian lehna tur atan Hebrai bung khat chang thumah khan ani chu a ropuina eng leh a tak an pui ngei leh ama thil tih theihna thua engkim tung ding tur niin sualte a tlen fai hnuin tunge sualte tleng faitu Isua Krista kan hre vek a ni. Chung lama ropui bera ding lamah khian a han thu a, a ti a ni. Chu Bible ziaktute hi an thu hi a thuhmun khat thap a ni. Chu ding lam, kut ding lam te an ti kher kher a ni. Chuvang chuanin Isua Krista hi Pa kiangah, Pa ding lamah a han thu a ni tia kha a chiang ta em em a. Tin, chutih lai chuan mi thenkhat ten tizawng hian an rawn la kawi leh a. Pathian ding lam han tih hi Sap tawng English Bible ah te chuan right hand tih mai a ni a. Right side tihna a ni lo. A side sawina a ni lo a, thil tih theihna ropuina sawina mai a ni an la ti hram thin a ni. Tin, pa bulah tak tak khan Pathian kiangah a han thu ve run tihna pawh a ni lo te an la ti leh zel a. Pa bula thut leh thut lo chu Bible vek lo rawn ila, thupuan bung thum chang 21 ah khan, A hnehtu piang ka lal thut phah ah ka hnenah ka thut tir ang, kei pawhin ka hneh a, ka pa hnenah a lal thut phah ka thu ang khan a ti ta a ni. Chu ka pa hnenah a tih chat chat kha. Chuvang chuan keinin a hnenah thu lo kiangah thu lo ang lo tih tlat a kha Bible kalhna a lo ni zel dawn a nih chu. Tin, kan sawi hmasa ka kha Sap tawng Bible a right hand leh right side chungchang khan sawi fiah leh lawk ila. English Bible a right hand tih a nih avanga thil tih theihna ropuina kawh tir vek kan tum chuan Bible hi kan hrilhfiah dik thei dawn lo. Enge kan hrilhfiah dik theih lohna tur chu Abrahama leh Lota ten ram an insem pawh khan he right side ti loin right hand tih tho kha a hmang a. Mahse an kalna tur lamah khan a side ah han an kal nal nal tho a ni. A hawi zawng kan ti ang chu maw? Chu chu Genesis bung 13 chang riat leh chang kuah khan. Tichuan Abrahama'n Lota hnenah, Khawngaih takin nang leh kei karah, i ran pu te leh ka ran pu te karah pawh inhnialna awm suh se. Unau kan ni si a, ram chu a pumpuiin a awm duai lo em ni? Khawngaih takin ka hnen ata hi intihrang mai rawh. Nang vei lama i kal chuan a tih kha left hand a ni a. Left side pawh ti chuang lo a nih chu. Kei ding lamah ka kal anga, a nih loh leh nang ding lama i kal chuan right hand ka kei vei lamah ka kal ange a ti a. Khatah pawh khanin left hand han tih te right hand han tih te kha a side a hawi zawng sawina tho a ni tih kha Bible ah hian a chiang em em a. Lota kha ding lam hawiin a kal nal nal pawh a ni maithei a, vei lam hawiin tikhan right hand a tih avang khan an buai lo reng reng. Right side a ti hleinem, ropuina a nia tiin an tang reng reng lo a nih chu. Maw? Khalai tawngkam te pawh kha kan hriatthiam a ngai a. Chuvang chuan khang te kha tan chhan a han han hman a, Pathian thu han hrilhfiah nan chuan a tlak loh deuh hlek a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Chuvangin right hand leh ah eng nge ni right side chungchang kha chu kha kha tan chhan atan a tling lova hrilhfiahna chi ni lo tih kha kan hriatthiam kan duh a. Tin a hrim hrim thu ah Tirhkoh te bung sarih chang 56 kan sawifiah mek a hi pawh hi CEV Bible Translate version ah chuanin i right side tih kha kan duh ngang a nih pawhin right side tih kha rawn hmang ve tho a ni. Ngaiteu van inhawng te ka hmu a, Pathian ding lama mihring fapa ding pawh ka hmu an tih kha right side a rawn hmang a ni Bible version dangah CEV ah khan. Chuvang chuanin kha vang khan right hand tih kha i buaina tur engmah awm lo a ni. A sirah a kiangah tih kha a chiang reng a ni tih kha i kan hriat a pawimawh awm e. Aw, a lawmawm hle mai. Right side leh right hand ah khan buaina tur a awm lo tih kha chiang takin kha rawn sawi a, a lawmawm hle mai a. Abrahama leh Lota chungchang khan thil tih theihna leh ropuina ah lo ngai dawn ta ila an va han buai dawn em tih kha i sawi fiah la hian ka lo ngaihtuah ta anih chu. Nang khawi ngei ropuina, khawi ngei thil tih theihna an inti ve deuh sek dawn niin a lang a ni. A lawmawm khawp mai. Awle ni leh helai hian i chanchin tha Johana hian tihian a lo sawi leh tlat mai a, Johana bung hnih chang 19 chuan tihian a lo sawi a ni. Isuan tihian a sawi a, he in hi tichhia ula a ti, he in a ti kha a taksa a inkawk a ni. He in hi tichhia ulang ni thum chhungin ka tung ding leh ang a ti a ni. Ka a rawn hmang ta a ni, amah a rawn insawi leh ta a ni. Helai hianin kan hmuh theih a chu Isua a thi a tho leh kha a thaw leh khan kai thotu pa nei hran lovin ka tih a rawn hmanna leh a rawn hmanna ah khan amah leh amah a a rawn in kai tho a ni zawk mai lo maw tih zawhna kha hei awm thei a nia khawngaihin hei Evangelist lawm hi kan sawm teh ang sawi fiah turin. Awle a lawm awm e. Khalai thu kha ni e. Hei tanchhanah te pawh kan hmang ve tho bawk a, Isua hi mah leh mah leh amah leh amah inkai tho a ni tih sawifiah nan kan hmang a. Marawh chu Isua hi amah leh amah inkai tho han tih hi ngaihtuah vang vang ila Mizo tawng kalphung te pawh hi ni chiah tawh lo deuhin a lang a. Amah chu enga pawh chu ni sela kan lo rin thin miau avang hian sawifiah ve hi a lo tul ve bawk thin avangin kan han sawi ve leh nawk nawk dawn a ni. Awle. Bible kan en a kan zir hian chang dang nen bung dang te nen a in milem an in rem em tih kan en fo thin tur a ni a. Chu chu Bible kan hriat thiam dan tur Kristian te zingah pawh pawimawh lai a ni a. Helai hian a sawi lawm tih avanga nghet taka pawm ringawt ni lovin chang hnih chang thum chang li thleng khan an in milin a in rem em tih hi kan en thin tur a ni. Chu zawn leh Isai pawn lo sawi tlat a ni. Isai bung 34 chang 16 ah. Lalpa lehkhabu a zawng ula chhiar rawh u. Chung zia chu pakhat mah kim lo awm lo vang a, pakhat mah kawppui nei lo a awm lo vang a ti a ni. Chuan a kawppui kan zawn a ngai a ni. Isua amah leh amah inkai tho tak tak em tih pawh hi zuk fiahna tur chuan a kawppui kan zawn a ngai tlat. Umm, Mathai bung 17 chang 23 kha lo en ve duh lo chhiar ve duh tan tin an ti hlum anga. Tin ni thum ni ah chuan kaih thawhin a awm ang a ti a, tichuan lungngai ta em em a tih thu kan hmu a ni. Helai hian ni thum ni ah kaih thawhin a awm dawn a ni chu Isua Krista chu phawt mai a na. Tin Isua Krista khan a sawi char char zel a, hei hriat a pawimawh em em mai a. Mathai bung 27 chang 63 ah pawh khan ti hian an lo ti a ni, Ka pu, Chu tihdertu chuan a dam lai khan ni thum chinah ka tho leng a ti tih kan hre reng a ni tih an rawn sawi tlat mai a ni. Chu Isua Krista hi ni thum chinah khan a tho leh dawn tih kha an lo Isua Krista puan chhuah dan te a lo ni zel a. Amar chu amah leh amah inkai tho em tih lai tak mai hi Bible-ah. A kai tho tu tang han kan hre thei mai dawn ani. Korin khana bungli chang som le palia Lalpa Isua kai tho tu chuan keini pawh Isuan hian min kai tho ve dawna nangmahni nen min din tir dawn tih kan hre si a a ti a ni. Lalpa Isua kai tho tu chuan ti a ni. Aw, Isua Krista hi Pathian a ni, Pathian in a famkim nei a ni tih Kolosa bung hnih chang kuah khan a lo inzir Pathian famkim tinreng taksa nen a awm. Chumi a chu Lalpa Isua kai tho tu a rawn sawi leh a nih chu maw? Tin Paula pawh entir a sawi zawm zel a, Rom bung ruk chang liah khan chuvang a thihna baptisma kan chanin a hnena phum vein kan awm. Pa ropuina in mitthi zinga ta Krista kaithawng khan keini pawh nuna tharin kan awm theih nan a rawn ti a ni. Chu Pa ropuina in mitthi zinga ta kaitho a ti a ni. Amah leh amah a inkaitho han ti dawn ila han ngaihbel dan tur ang kha la awm lem lo va. Hei Galatia bung khat chang khat hi kan chhiar leh nge. Paula tirhkoh mihringte tirhchhuah ni lovin Mihring zara ni hek lovin Isua Krista leh mithi zinga ta a kai thotu tumaw tih Pa Pathian zara a ni zawk a lo ti a nih chu va ropui em. Chuvangin Pa Pathian in a lo kai tho zawk a ni tih hi Bible atangin kan lo hre thei a. Chulai chuan nachina kan sawi tak ang khan helaiah a tan tirah Johana bung hnih chang 19 20 chho vela a rawn sawi kha chu buaina awm ta lo a ni. Enge chhan kan tih chuan Isua Krista khan i thumnin a tho leh dawn a, kaithun a awm leh dawn a, chuvangin min ti chhe mah ula ka taksa chhia in thlan a awm mai lo thumnia ka tho leh dawn a ni tih kha a rawn sawi fiahna mai zawk a kha a lo ni tih hi kan chian a pawimawh a, Petera te pawn chiang takin lo sawi a ni. Hei Tirhkohte bung hnih chang 32 ah chu Isua chu Pathian a kai tho leh ta reng a ni. Chu chu hretute kan zain kan ni e. Vawinia hian Isua Krista kai tho tu hi Petera te ho zirtir Isua zirtir te chuan a hretute kan ni. Pathianin Pa Pathian a kai tho an ti zel a ni. Chuvangin khami thu ang khan i awm ve mai dawn nge? Nangman amah leh amahin kai tho tho vang. Amah hi thi engkim ti thei nen kai tho em em ang tih i pawm tlat dawn. Chu chu nangmah khan i duhthlanna a awm a ni. Chuvangin Bible zirtirna anga i pawm dawn chuan Pa Pathianin a kai tho a ni tih hi hmun tam takah hmuh tur a awm a ni tih kha ka chhanna ni rawh se. Aw, a lawmawm hle mai, a fiah tha kak kak bawk a, eh a ziak anga lo pawm mai hi a lo hahdam thlak dawn tihna a nih kha tiraw. A tihna tihna tih reng kha chuan kan insawi fiah zo seng dawn lo niin a lang a ni. Chuvang chuan a ziak anga lo pawm mai kha mi pangngai tan chuan a finthlak zawk dawn niin a lang a ni. Hetah hianin Joela bung hnih chang 28 ah hian Pathian thu kan hmu a. Tihian kan hmu a ni. Chumi hnuah chuan heti hi a ni anga mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang a ti a ni. Mi zawng zawng chungah Pathian hian ka thlarau ka leih dawn a ti a. Tichuan, tirhkote thil tih bung hnih kan chhiar chuan zirtirte chungah thlarau thianghlim a lo thleng a. He thu kan chhiar hian Isua Kristan thlarau thianghlim hi a rawn lei a ni tih kan hmu bawk si a. Thuthlung hi Old Testament zawl nei Joelan a lo sawi Pathian a tih hi Isua kha ni mai lo maw? Thuthlung thar a rawn leihtu hi Isua kha ni sia, hei hi chiang zawk a hriat fiah kan duh tlat mai a, khawngaih takin min hrilh leh teh u, ka han ngen leh rawih cheu ni e. Lawmawm hle mai kan chhang chak deuh a, aha mi thenkhat chuan an sawi ve thin reng a, a awm pawh awm ka ti a, a chhan chu Joela bung hnih chang 28 ami hi Pa Pathian a ni ngei a ni tih chu Tirhkohte bung khat chang li-ah kan hmu thei a. Tin, an awm khawm a pawl ve a, Jerusalem khua kalsan suh u, Pa thil tiam kha ka kawsawi in hriat kha lo nghak rawh u, a ti tlat a, tih kan hmu a ni. Joela bung hnih chang 28-ah Pa Pathianin Thlarau Thianghlim chu a lo tiam a ni tih chu chiang takin kan hmu thei a. Amaherawh chu Lal Isua Kristan chu Thlarau chu a rawn leih avang khan Lal Isua Krista chu Pa a ni e tih sawifiah nan khan an hmang ta thin tihna a ni. Aw. Kha tak kha sawifiah ngai chu a ni mai a. Amaherawh chu sawi leh sawi hnu nichina thian palawm te ina a sawi ang khan Bible hi uluk taka kan zu zir a, a thutum kan zu zir a ngai thin a ni. A thutum kan zu zir thlen loh chuan mahni rin dan hawi tir tuma Bible kan zir a nih chuan. Pathian thu dik lo zir chhuak kan ni mai dawn a. Chuvangin a thu tum zawka kha enge a sawi tum, a hun lai khan enge thleng tih te kha kan zir a ngai thin. Chuvangin Tirhkohte bung hnih chang 33 pawh hi kan chhiar ve reng reng ang a, a tha ang e. Chu Isua chu Pathianin a kai tho leh ta reng a ni. Chu chu a hretu te kan zaiin kan ni e. Pathian kut ding lamah chawimawiin a awm a, Thlarau Thianghlim tiam chu Pa hnen ata a hmu a, in hmu leh in hriat hi a han lei a nih hi, a ti a ni. Chu ama hnen ata a rawn lei a ti lo reng reng, Pa hnen ata a hmu a, a ti a ni. Hetah Joela bung hnih chang 28 ah han Pa in Thlarau Thianghlim leih turin a lo tiam a. Chumi a tiam chu Pa Pathianin a tiam chu Lal Isua Krista pein Lal Isua Kristan a zirtirte hnenah a han leih tihna a ni. Chumi kan hriatfiah thiam thei nan chuan tehkhin thu han sawi ila hei thian palawmte hianin pen mi rawn pek a tum a. Tikhan tuna mi rawn pek dan kha kan hmu theuh ang chu. Thian palawmtean pen mi pe lo kan ti tlat dawn em ni? A chhan chu thian paventea kutah a hlan tlat mai nih chu. A awmzia zawka chu thian paventea kal tlangin pen mi rawn pe tihna a ni. Chutiang ang chiah chuanin Pa Pathianin Lal Isua Krista kal tlangin zirtirte hnenah Thlarau Thianghlim a leih pawh tih ila a dik a. Lal Isua Kristan Thlarau Thianghlim kha a rawn leih tih pawh tih ila a dik bawk a ni. A chhan chu thian paven te an pen mi pe tih leh Pulawm te an pen mi ti pe tih kha a dik ve ve tlat si a. Khatiang kha a thu kal phung chu a ni tih kha han hre hmasa phawt ila. A tih chian lehna atan Johana bung 15 chang 26 hi lo chhiar ila a tha nge. Tin, Pa hnena ta thlamuantu in hnena ka tirh tur a ti ta a ni. Chu a chiang hle mai. Ama hnena ta ni lo, Pa hnena ta ka tirh tur a ti nih chu. Pa Pathian hnena awm, Pathian hnena mi ngei kha Lal Isua Kristan a rawn tir a ni. Pa Pathianin Lal Isua Kristain kal tlangin a tir a ni tih kha chiang takin kan hmu a. Chumi a hmuh chhana chu Bible ah bawk hian kan hmu a. Johana bung 14 chang 16 ah khan kan hmu a ni. Tin, Pa ka dil anga ani chuan thlamuantu dang a pe ang che u, chatuana in hnena awm turin a ti a. Lal Isua Kristan Pa hnen ata Thlarau Thianghlim a han leih theih chhan a pawh kha Pa a dil a, Pa hnen ata kha a la hmu leh chhawng a ni tih kha Bible ziak atang chuan kan hmu chiang em em mai a ni. Tehkhin thu han sawi leh ta ila, ka pa in kan kawmthlang te hnenah chempek a tiam a. Amaherawh chu a lo pe har deuh hlek avangin ka pa hei kan kawmthlang te hi chem pe tawh ta che tiin ka zawt ka hrilh a ni. Tichuan ka pa in chem chu mi pe a lo chu pe mai ta che min ti a. Khami ka pa in chem kan kawmthlang te hnena a tiam a pek a kha a ka hnena a pek. Khami ka zu pek khan ka pa in chem a pe lo tihna ni lovin ka pa ha ka dil a ka pa hnena ta ka hmu a kan kawmthlang te ka pe leh chhawng tihna a ni. Chu chu a sawi awmzia zawk a ni a. Joela bung hnih chang 28 leh Tirhkoh te bung hnih chang 33 kaih kawp hianin Pa in a lehkha Thlarau Thianghlim in a rawn leih si a pa chu Isua nih chu an ti mai thin a. Khatiang ang khan Bible zirtir tum a ni lo va, a thutum tak hi uluk takin han zir chiang ila. Pathian kut ding lamah chawimawiin a awm a, Thlarau Thianghlim tiam chu Pa hnen ata a hmu a, in hmu leh in hriat hi han lei a ni tih kha sawi tum zawk a ni a. Chutiang ni lova Pa in a lei a nih avang leh Thlarau Thi eh Isuan a lei a nih avanga Isua chu Pa a ni tih ang zawnga kan la kawi dawn a nih chuan he Bible chang hian he Bible chang nen hian a inkalh tlat thung si a ni tih kha kan hriat a ngai a ni. Chu chu ka chhan theihna, ka chhan thei tawk ni mai rawh se. Aw le, a lawmawm hle mai. Ah, Pa Pathianin Isua Krista hmangin Thlarau Thianghlim a pe a ni tih kha a rawn chhang fiah khawp mai a. Ah, thlirtute leh mipuite pawn in var pawh viau kan ring a ni. Helaiah hianin Mathai bung 28 chang 19 Trinity leh Oneness chungchangah hian Trinity chungchangah phei chuan khawvelah hian ah khawvel a awm chhung hi chu inhnialna tawp ngai lo tur a ni mai thei a, amaherawh chu thu dik puan chhuah erawh chu ring tu dik te tih tur a ni avangin helaiah pawh hian inhnialna ti tam em em tu pakhat Chanchin Hra Mathai bung 28 chang 19 thu hi Lal Isua Kristan thu thu pek a chhuah a ni, thu a pe a ni. Chu chu a zirtirte hnenah Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin hminga baptisma chantir turin thu a pe a ni. Amaherawhchu Tirhkote bung hnih chang 38 ah hian Petera hian. Sim ula in sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u, a ti a ni. Helai hian Petera hian Lal Isua Krista'n Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin a tih laiin Petera'n Isua hmingin a rawn ti sia hi hi enge a inzirtir dan hi a kalh ta em ni? A awmzia hi hriat chian kan duh leh tlat mai a helai hian a Evangelist Vente hi kan sawm teh ang tun tumah chuan. Awle, ka lawm hle mai kha min sawm a. Nie, helai thu hi Pathian thu buaina tam tak awmna a ni kan ti thei awm e. Nie, hei Isua Krista khan vana lawn dawn khan thu pawimawh thu rochhiah zirtirte hnenah hlan a nei a. Chu chu hnam tina mi zirtir a siam a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hminga baptis a ni. Chulai chu I lo hre ta phawt ila. Tin, chutih rualin tirhkohte khan rawng an han bawl ta le. Thlarau Thianghlim ten lo thleng ta a, Petera ten thun han sawi a. Tah chuan Petera te chuan Isua hmingin baptisma chang rawh u an han ti ta mai si a. Isua zirtirna leh Petera zirtirna hi a inkalh ta em mi? tih te pawh kha zawhna awm thei a ni ta a ni. Amaherawh chu keini Bible ringtute hi chuanin Kan Pathian thunung hi a inkalh ngai lo a ni tih hi kan pawm tlat a ni. Chuvang chuan a awmzia kha kan zir chhuah thiam a pawimawh a. Isua Krista leh Petera te hi an inkalh reng reng lo tih kha kan hriat a ngai a ni. Chumi kan hriat thiam theihna tur chuan mawl tein entirna lo pe lawk ta ila. Zirtirtu te an lo awm a, zirlai te an lo awm bawk a, tin hotupa ber principal a lo awm bawk a ni. Principal chuan naktukah hnathawk turin zirlai naupang zawng zawng in lo hrilh tur a ni tiin zirtirtute hnenah a hrilh a. Tah chuan zirtirtute chuan engtin nge zirlaite hnenah an sawi ang? Principal-in naktukah naupang zawng zawng hnathawk turin rawn kal tur a ti tih khan hrilh chhawng dawn a ni. Principal-in a sawi ang chiah chiah khan Naktukah zirtirtute chuan naupang zawng zawng hnathawk turin an rawn kal tur a ni tih an hrilh tur a ni tih bawk kha sawi ve ta se, naupang khan an dawngsawng thiam dawn lo a, awmzia nei dawn miah lo a ni. Maw? Chutiang ang deuh chuan tute hnena a sawi nge, tu sawi nge tih kha pawimawh zel a ni. An sawi chhawn leh dan pawh kha a inang thei tawh lo. Tichuan Mathai bung 28 chang 19 20 kan tih pawh hi Isua Kristan tunlai tawngkamin Pastor rual a zirtirte baptisma chantirtu turte hnenah Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin baptis rawh u tih kha Isua thuchah chu ni ta a ni. Tin a lehlamah Petera te ve thung chuan, Aw, zirtirtuten zirlai naupangte hnen an sawi ang deuh khan Principal sawi ngai ngai ang kha sawi theih tawh loh maw? Tah chuan Petera te ve thung chuan, Sim ula in sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh ro tih kha heti lai mi sual sual sim rawn kal khawm te thinlung chhun anga lo na ta te hnenah khan an han sawi ve leh ta a ni. Chu tu sawi nge? Petera ni sawitu chu tu te hnena sawi nge? Baptisma chang tur te hnenah. Isua khan tu te hnenah nge sawi? Baptisma chan tirtu tur te hnenah. Chu a chantirtu tur hnena sawi leh a chang turte hnena sawi kha a dang daih tih kha kan hriatthiam a pawimawh a, a inkalh reng reng lo. Tin, a hrimhrim thu-ah Isua hminga baptisma chang a ni emaw, Isua hminga thil ti awmzia hi han zir te pawh pawimawhin ka hria kan sawi anga tawi tein. Isua ringtute hian baptisma mai ni lo, a kan thil tih apiang hi Isua hminga ti tur hi kan lo ni zawk a. Tirhkohte Bungriat chang 12 kan chhiar khan, Nimahsela anni chuan Pathian ram chanchin tha leh Isua Krista hminga chanchin tha Philipa hrilh chu an awi ve leh a hmei a pain baptisma an chang ta a tih kan hmu a. Hetah pawh hian chanchin tha pawh kha Isua Krista hmingin an lo hrilh tho a ni. Maw? Chutiang zelin Kolosa bungthum chang 17 kan chhiar chuan intih apiang chu thusawi a emaw, thil tih a emaw, Amah zara Pa Pathian hnena lawm thurhil chungin Lalpa Isua hmingin ti vek rawh u, a ti a nih chu. Chutah chuan chu Lalpa Isua hming a ti tho tur kan nia kan ti apiang kha a nih leh mi kan va tanpuiin Isua hmingin ka tanpui a che kan va ti lawr zel dawn a mi? A ni hauh lo. A chham a va chham chhuah lampang kha a ni reng reng lo. Maw? Thu kan sawi pawn Isua hmingin thu ka sawi e kan va ti kher kher lo. Mahse nge awmzia kan tih chuan Mi in Isua Krista avang te, Isua Krista a rinna avang te thil a tih a, a thu awihna avanga ti apiang kha Isua hming a ti a lo ni zel a ni. Chu chu awmzia chu lo ni ta a. Chuvang chuan Isua hming han tih hian a chham lam ni lovin a nun a nunpui lam zel a ni tia kha kan hriat a pawimawh awm e. A lawmawm hle mai. A chang tur khan. Isua Krista hming leh Isua Krista vangin a ti ang a, a chantirtu erawh kha chuan Isua thu pek ang khan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin a ti mai dawn tina ni maw? Aw, a dik chiah kha kha. A fiah khawp mai, a lawmawm lutuk e. Helaiah hianin Philippi bung hnih chang 11 kan chhiar chuan, Pathianin Pa Pathianin Isua Krista a chawimawi thu leh hming zawng zawnga hming chung nung ber a pek thu kan hmu a ni. Philippi bung hnih chang 11 kan chhiar chuan. Mahse Isaia bung 42 chang riat kan chhiar chuan, Ka ropuina hi midang hnenah ka pe lovang a lo ti bawk sia. Hei hi enge awmzia? Hei hi Isua khan amah leh amah ropuina leh chawimawina hming chung nung ber kha a inhlan a ni mai zawk lo maw? tih kha hriatfiah kan duh a, min chhan leh theih chuan kan lawm viau ang hetah hianin Evangelist Vara kan sawm tih ang. Le, pawimawh khawp mai. Mahni leh mahni ropuina han inpek chu chak awm ve hi ka tia. Sipai te nilang chuan bel li bel nga te ka inpek hi ka ring a. Ni e, Pathian thu ni tlat mai a. Mi tam tak chuanin an sawi fo reng a ni. Lal Isua Krista hi amah leh amah hming chung nung ber a inpe a, ropuina te a inpe ni an ti thin a ni. An tan chhan ber pakhat chu Isai bung 42 chang riat hi a ni thin a. Chu chu kan chhiar ve reng reng anga sawi tawh thin ang khan, Lalpa chu ka ni, chu chu ka hming a ni, ka ropuina hi midang hnenah ka pe lovang a, fak ka hlawhna hi milem siam chawp hnenah ka pe hek lovang. Tih kan hmu a ni. A sawi tum pawh chiang leh nghal em em mai a, Bible hi sawi kawi ngai lovin a ropuina chu milem siam chawp te hnenah a pek loh tur thu a sawi mai kha a ni a. Lal Isua Krista amah leh amah ropuina a inpe tih a sawi chi a ni lo a ni. Khatiang anga hman chi kha a ni lo hrim hrim a ni. Pathian chuanin a duh duh hi a ti ropui thei a, a chawimawi thei a ni tih erawh chu kan hriat a ngai a. Chronicles pakhatna bung 29 chang 12 ah ti hian kan hmu a, Hausakna leh chawimawina te hi i hnena mi an ni a, engkim chunga thu engkim chungah thu i nei a, tin, thil tih theihna leh chakna i kutah a awm a, i kutah hian mi zawng zawng tih ropui theihna a awm a ni a ti a nih chu. Kan Bible chuan Pathianin a duh duh a ti ropui thei a, a chawimawi thei a ni tih kha kan hmu a. Mahni leh mahni inchawimawi tih lamah tan dawn chuan thil ni thei a ni lo. Pathian chuanin hetia Davida ina a lo sawi ang hian, Pathian chuan a Fapa Lal Isua Krista kha a chawimawi ve a ni mai chauh a ni tih kha hre ila a tha ang e. Johana bungriat chang 54 ah ti hian kan hmu a, Tin, Isuan mahni inchawimawi ila ka mawi engmah a ni lo a ti a. Heta mahni inchawimawi tih hi tawng bul lam te han hmang ve khang lang ila, Kan thiam tak tak e tina ni lovin Dokza zawh tih hi a rawn hmang a, chu chu English tawnga kan han leh chhuah chuan ropuina sawina a ni. Chutiang a nih chuan Lal Isua Kristan mahni inchawimawi ila tih hi mahni intiropui ila ka ropui engmah a ni dawn lo a tihna a ni a. Amah leh amah ropuina a inpe tia kan lo sawi hian Pathian thu loh angin kan lo kailek tihna a lo ni reng a ni. Lal Isua Krista chu ropuina a inpe mahse engmah lo mai a ni kan lo tihsakna a ni tih kha hria ila a tha ang a. Lal Isua Krista hi ropuina amah leh amah hi a inpe ngai lo hrim hrim a, Hebrai bunga changa ah khan tiang kan hmu a ni. Chutiang bawkin Krista pawh chu puithiam lal bera siam turin mahni a inti ropui lo ve. Nang zawng ka fapa i ni e, vawiin hian ka hring a che titu khan a hnena sawitu khan a ti ropui ta zawk a, a ti a ni. Ropuina emaw, chawimawina emaw, Lal Isua Krista hian vawi khat mah amah leh amah inhlan ngai lo va. Johana, Bungriat chang 54 ah chuan ti hian kan hmu zawk a, Ka Pathian in tih ka Pa chu mi chawimawitu a ni tiin a lo sawi a ni. Pa Pathian chu a chawimawitu zawk zel a ni a. Chu Pa Pathianin ropuina a pek chu Johana bung 17 chang 22 ah chuan, Nangin ropuina i mi pek kha an hnenah ka pe ta tiin a zirtirte hnenah a pe leh chhawng a ni tih kha kan hmu thei ta a ni. Tichuan, Philippi ziak kha lo chhiar ta ila, kan thusawi te a chian leh zual nan. Philippi bung hnih chang 11. Chumi avang chuan Isua hmingin mitin vana mite, lei mite, lei hnuaia mite nen an thing thit nan leh Pa Pathian tih ropuina turin Isua Krista chu lal a ni tiin lei tin rengin an puan nan. Pathianin ani chu nasa takin a chawimawi ve ta thung a. Hming zawng zawnga hming chungnung ber chu a pe ta a ti nih chu. Thufiah sa lutuk sawikawina kan zawng tal a nih chuan Pathian thu hi kan duh khawp lo a kan ring hlel tihna a ni. Chuvangin helai thuah hian mahni intiropui a kawk lo va, Pa Pathianin ropuina leh chawimawina a pe a ni tih kha ka chhan thei tawk chu ni rawh se. A lawmawm hle mai ni e. Mahni leh mahni ropuina inpe thei dawn nila kei pawh a bel hnih bel thumi te kei chu ka la duh khawp lo a kha kha. Arsi panga lai te pawhin bel mai kha ka duh dawn a. Tin, ka Bible hi ka kei pawh ka lo zir ve danah chuan Thlarau Thianghlim leh Fapa, Pa, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim te hian inchawimawi tawn vek hi an tum zawk niin ka lo hria a, a dik ang tawh chu chu. Chuti kara mahni lo inchawimawi tum chu, ropuina lo inpek tum chu a Pathian thu lo riau pawn ka lo inhre ve a nih chu keimah lo hmuh ve danah chuan. Engpawh ni se helaiah hianin ih Johana thawnkhat bungthum hi kan kal daih riang helaiah hianin Johana thawnkhat bungthum changkhat Changa atang kan chang khat atang changa te kan chhiar chuan kan chhiar anga Ngaitu pai min hmangaihna chu a va nasa em? Pathian fa ah te min vuah tak hi a ti a ni. Pa in min hmangaih a Pathian fa min vuah a. Amaherawh chu helai hian changa kan rawn chhiar chuan amah chu sual te la bo turin a lo lang tawh tih in hria e a ti. Helaia pa a tia hi sual te tlan tura lo lang a chu Isua ni si a. Pa a kha Isua a ni leh mai lo maw? Hei hi hriatfiah leh zual kan duh a, min hrilh theih chuan kan lawm hle ang. Awle, kan chhang leh mai dawn ang a. Johana lehkhathawn hi a pawimawh em em mai a. Pathian Fapa chu tisa rawn kal ring lotute hnenah leh chu Pathian Fapa chu Pathian dik tak a nih ve zia Puan chu a hrilh kha a tum ber a ni Johana hianin. Chu chu a lehkha thawn bung khatah khan kan hmu thei a. Chumi kan hmuh leh kan hriata chu in hnenah kan hrilh ve cheu a nih hi. Nangni pawhin min pawl ve theih nan keini min pawlna chu Pa leh Fapa Isua Krista pawlna a ni tawh reng si a kan hmu a ni. Pa leh Fapa an awmzia a rawn sawi chhoh zel a, chang sarihna, bung khat chang sarihna. Tin, a Fapa Isua thisenin kan sual zawng zawng min tlen faisak thin, a rawn ti a. Tichuan, Pathianin a Fapa hmanga kan sual zawng zawng min tlen faisak dan te, Lal bunghnih chang khatah Lal Isua Krista'n Pa hma min sawisak hna a thawh dan te a rawn sawi a. Khang te a rawn sawi chhoh zel a, bungli chang 12 chang 14 ah chuan Pa in a Fapa chu khawvel chhandamtu awm tun a rawn tir tih kan hmu tawh a kan hriat tir a ni, a rawn ti a. Chuvangin bung thum chang khatah Pa in min hmangaihna leh min tlanna hi a rawn sawi lang tel zauh chauh a ni a. Chuvangin Lal Isua Krista min tlanna kha avang chauh chuanin Pa in a fa min vuah thei a ni. Chuvangin sualna te la bo turin Isua chu a rawn kal a ni tih kha a sawi tum zawk a ni a. Chu te Hebrai bung khat chang thumah khan sual te a tlen fai hnuin chung lamah ropui ber a ding lamah han thu tih te, mi zawng zawng tlan nana inpe chu tih te Timothe thawn khat bung hnih changa ah te kan lo hmu a. Chuvangin sual tleng faitu hi Pa Pathian hi ni lovin Lal Isua Kristan sual a tlen fai avangin Pa Pathianin a fa min vuah ve thei mai cho a ni tih kha a rawn sawi tum ber chu a ni zawk a ni. Aw, a lawmawm hle mai. Hei hun te kan nei tam si lo va, tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt mai ang a. Engpawh ni se Bible kan zir reng reng hian pawisa thir side lehlam chauh kan en tur a ni lo va, side lehlam lehlam atangin Pathian thui kan zir tur a ni a, Zawlnei Isaia bung 34 chang 60 ah pawh Pathian lehkha thuah zawng ro kim lo reng reng awm lo tih thu kan hmu a ni. Chuvang chuanin hetiang kawngah pawh hian tuna kan Zawhna leh chhanna chungchangah pawh khan chhan tur tam tak a la awm a, amaherawhchu chu hun te a awm tawh loh avangin tun hun atan chuan kan khar leh dawn mai ang a. He Pathian thu tak zawng duh tak tak ten he thu in lo thlir hian beiseina thar, nun thar, Pathian thu zirna kawngah hma in lo sawnpui kan ring a, duhsakna pawh kan hlan cheu a, kan tawngtaina a ni. Lalpan thlirtu zawng zawng te in za in malsawm vek cheu rawh se. Amen.